pu editor chibaile ZPM MP candidate Purichia Chungchang thudik pon chuana press conference kha kalo envea khovel mason zela kanrama po hian social media achak toa reilo te a kilkhor beratang po in thil kalphung kan lo hrewe ta zela tun na ya phei chuan kanuti barte zara rang tak takin kan lo news ve ta zel chuani hi ma se kanuti barte hian zirture ro an nei ven ka hria hero emo intitlat mi zongzong chunga leng nia in nga yan pung mi hring hian za omna kan nei vek du dana an chanchin chia le tha soi sakwa ki sim ram se mi chunga leng an ni lo ti hi hria se kanram hroi tu te le ayo pa te po za mi alo youtuber ho hi an hne om midang te chungchang zak mi alova an soyang hian an ma ni za vak lova ti tuero hoi hom lo manar hello tlom ngai na nei lova pu let vak thin te hi an hne om bok tuma felle dikfam kim kanom lo mi puiten kan thlantlin kan ram hruai tu te za lo ber chu youtuber then kat hi chu an ni chiang ani luapa ramro rel tu thana hi chuan bible chang pakhat midang thazo ka ruat tura min ti na hi kan hlan hlom hle kan thaber min thlang ro u kan ti vek mai thatpo an thaber ve kome ke ro chuan parliament a khuan mimalanga han that big viau theini in ka hmulo state tinin an ruling party tenen lungrual taka thoklang theitur thlang sela an that pui ber garing RK Sanga Nisom pakhat April sang ni som ni pali khan ZPM legal department lamin mam kowa sumching pen chungchanga ZPM party legal cell lamin an party puricha ta MP candidate in nam hnoi lo zia huai le chiang taka an soi zela a case po court in arial feldai to ti thu te an soya puricha ta tun MP in thandon trepa sum piching pen tuwa tel ve a soi thara an ron soi por thar hi ko thurem za lo na angai thei ko lampoin thurem za lo tu chungchang hi ngai jam lo se tin ZPM point in ti hming chiat man defamation case chu ko ta thelut ngei bok ro se bai zopa pu editor kumsomli don lo sarkar to ten min lo kai hruai to na hi awalung chhiat thlak takem karena kanin to del box silo tuya la chuti bok transformer hlui te hi an lo thar le thine moni heti chunga lafak ngoi tu an om thin hi chu a thlak ka ti tak zet soi tur ala tam mai du tok photang zodina aizol not pu editor kalo a velo kange o MNF hi chu rin ngam chi an ni to lo dot soyan jing si mi puite min bum to a UCC po hi a thlop du tu te zinga phur lo deuh chung si in ban te hi an phar reu rewang ti a hlau thonom tlat Kolkata a Mizoram House an thalawang te hian MNF MP candidate hi vote lin chi ani love state sarkar na von fungchel mek ZPM MP candidate hi I vote ling nge yangu khai bai zoram veitu pu editor kangoi reita David Silo inti tongkam han hoila kangoi theita big love he David Silo inti biru chunga ramve inti hi ke thingtlang pamol hian ram amangai na hi kala muthiam ve mi alo ZPM sarkar nuwa phe hi chuan thubel chian dol hi azia kala mume ulo midoi zep thuziak manga inti lar du ve si ania puhria da chang tele nightmare tenen hian Burma le Mizoram inkara hian indang se a thangotang he pa hi ram mangai tu ni lovin mihla om taka ke mi mol chuan ka ngai ram a mangai ani chuan a mai ko hi hlipin digna le rinom na nen engkim hi tlang takin ron ma chon ve ro se din puya thingtang
pu editor mipui a o channel vul zel ro se kapu Baligans Kolkata Mizoram House a khwan kanupui damlo na wangin voiceari lai kan thleng ve to a Baligans mun hi alaili khomai hospital chi sang sang po a hlalo khomai eye care center Dakuria Amri Gariahat Mahatma Gandhi Cardiac Science Vision Care Medical Super Speciality Hospital Peerless Hospital Geshan Hospital Ruby Hospital Mukundapur Heng Hospital hi a hlalo khomai kei phei chu kein kakal ngat ngat thin he Baligans Mizoram House hi apoi mo a keini ang mihar sa jok tan thlen manatloma eile in po vai thokho pon mizo chome an siam thiama thlamuang taka kan thlen ve na hmun ania MNF sarkar khan alo hral tamai hi apoi hle ZPM sarkar hian thei top chwa se mizo mi puite hian neile le thei sha mila ka ti hle mai Salt Lake Mizoram House le New Town Mizoram House si kanin dai to si lova Baligans Mizoram House si mizo mi puite hian kan uilutuk chan lo hra mangu New Town hmuna MNF sarkar khan house sakna tur hmun alo nei sa to zo kem ni in hmuni hral chuan leile le po tumla ale thuma le angai to thin MP a DVT kan thian te then khat politics kheldan ta khi chu o kan pathian hian engtin tak nga yang mo ram mason na konga thahnem ngai po hi anang lo mang thine midang sol na pu mo ringotin anin mang zo ni in an lang le thin pathian chuan soisel chu nang po I thaful big si lo ite na chi amangin an te ve ngei don che sin ati mi mai chu nia pola chuan thil tha tia tan siama omin ama kut chuak kan ni sia chu thil thati chu kan nun dan tura ruata ni sia ati mi mai zunia boitei pu aizol thua ka sum lut ho in thlan don tek te khi chu ani nom mai mai mange an soi nightmare in ti po hian negropa ro sum tam hluan adu khop lo em ni yang atha ya chan nu po a thumu nu la her thar le in sum siam nan alo mang ve ni hian ka ring mange MP tur puri chia zeldin thu nen chir thena thu aron aw pui chia mai a mizo lova a Christian boklo politics si pathian rongbol na poimo ani ti hrelo eizon na anga ngaya do le thu dik chan ve bobloka la kher ching te hian mi pui min bum tumin thiam takin anrul fin kherek nen politics an khela zoram politics po antinu na sa hle ma se tu na zong kan zoram politics sa pathian ram thlentir du tu ZPM te pathian in mala soma kan zoram politics po anron luan fim tir don ran ta e mi pui min bum thin tu te hnolin ZPM lam kan hoita Krista zirtir na nun pui si lova Christian na politics khelna na mangte po in min bum thei to lo anrul fin na nen thiam takin min rondoi thin ma se ching nia beram hul sinang chau an ni ti hi kan hai lova zoram mi pui te hi min bum thei to chuang lawang politics sa pathian ram thlentir du tu ZPM te chia kan vote to don Mr. Mipui zoram mipui ten tunge ani an hriat chak an hriat box si lo a Facebook account po ama chau ni lo mi engemaw zatin anen call nia an ngai mi tam takin an post ngam lo le an post du lo an pek khom thin kan hriat ve ngai hau lo tur min hriat tir tu mi vengba tak mai David sai lo chu kan hre thei don hnai ta ang hle mai alaka ZPM party chuan criminal complaint an the lut don tatlat a main he tiang fek account mang tu tlangwa lu sanga SP a zong te po an chui chwa to kha ani po hi tunge ani kan hriat a be se yom thudanga pakai taila politics a hi chuan na tak taka in beite in hial te hi athiang veka angai theya ma se mana ta to tu po mai hian om zeneya in be hi kan thiam lowa kan zir bok lowani ngai dan chu kan soi thianga ani na dik tak chian ma a chiang fakanga soi kan chinge ro dik lo
ke ngei po hian comment tam taka karin dan le ngai dan ka soifowa ma se ka comment pakhat le ka wanga lung in tang thei ka ni ti ka in hriat awangin zona angring dawin ka comment ram thin twal that tu emo ruk ru emo police ten an man fo poi khoi tu ngei ma ni se ko tin thiam lo chan tir ma chuan ninge yarin niapu ninge ya hriat ti ten an soin an ziak ram thin a chan chu ko tin thiam chan tir le si se poi khoi tu anga lo ziak tu soi tu laka khan khe safai le thei tlatani a poi mo ber kan haider tlat thin thil pakhat awma chu adik le dik lo ngai to lek lova kan tran zong te an nia wanga kan lo chan ve em thin hiani a tak taka chuan politician te hi chu anin hove tak ngai lova an din munang lua phave hau lo te hi kanin hniala trong kam che takin kan lo in beya mi huan ni po kan poi ti lowa in sual thlengin kan ngam sar mai thina ni hi on lam nei mi lo ril ro tanga soipo ni se kan tran zong an hmer zeu chuan ana theyang berin kan chil zui thin mi in MNF a soi sela wangin congress emo ZPM emo ani kher lawa ZPM a soi sela wangin MNF emo congress emo ani tina po ani kher chuang lo party richil tam takanom lain abekin thalai te zinga ruive hau lo dikle tha an ti chu support ngam diklo le fel lo chu hnol ngam hi tam takanom to chungmi te chuan sarkar lai sel na emo sarkar to te sel na po an soi ve thin party richil tu te ro chuan chung ho chu andiriam wak thina apoi hle a to bera chuan dikna hilal bersela kan tran zong te an dik lo ani chuan tran zui lo mai la ti chuan ram nuam kan siam theyang mimal nun personal thil ngoi soi chwa te hi sima hun anun chu engpo lo ni se an nun ani mai ram ta nan thokem ram an hmanga yem ti zo ka hian i buayangu zairem thanga